Derek hi kumsom thum pakok ni in Philadelphia tanga local ania ama hian thuam na dor ania tuna nupuin an hian kumsari in nei toin fa po pani an nei to ni zona somnga te chu zo to ni in chungzinga somni pali te chu tuntuma hian zo ani to na ni engpon ni se Derek Potter lo lom photong ule i confirm hen le mai i thamo ka thai lem chu ni zam ve de ve zam ve ola thu dik tak se hala wang dom thu kan se ya te chuan thu dik tak se zel turin in ring em le kan tum don nia direct tuna hianin level 6 kal du kan leya i thlen san chuan zona po har chho zel dona te chuan in poisa i don tur po kha atam ve zel don bokani ti khaphat la i du hu ngai ban san theya ma se zona kan chiar to ni kal chuan i chan nge nge ngai thong ti po kha i khiat ngai ni te chuan voi khatlek bodot i soi ni chuan he kan game khel hi atop hal don tina nia te chuan sanena hian nang ma chaw ni lovin kon kalpui tu che anum nual nin ka khia chuan te chu tu te nge ro en phatang ke hi anupui ka ni ye heli anu ka ni ye debe ka ni ya au nau nu john ka nia a thian thu be ka ni ye zawain kan lo lo ma cheu kan thil ti tu hin hret chen ka ringa ole in ring em le ani le nang in ring em no ring e in ring chuan in tran do nang le level 1 a hian zona po ko oma heng te hi awai chan dik chuan dollar sing khat i dong thei phota polygraph examiner ma i chan dan ang lo dewa chani do ni pon ton tu ma hian i chan dan hei thlak thei ti khebok la ole ti chon tran do ni la inge in halam pong chung chang soi da magician ka nia ti chuan in a professional entertainer ka ni boka professional entertainer ni chu a ha thlak ve lo mo ha thlak ve tring kop bai ma se anuam ka ti zong ania anuam ka ti mi te han ti hlim chu tu nie nie mi pui ta ka ti hlim thrin nang ma hian stage ne me ni khum khoi mem di the clown ti ka nie i thil tu izinga mi pui ta na an lom enga mo se du ne magic hi ka ti thrina magic hi ani deuh min ka khia bekin hemi balloon magic lam pang chi te hi an lo min ka khia nang ma hi no pangai na chi khum khoi mi ne vem ni e adika lom chu chu Question 1. zona pakhat na no pangma iso nei na zamo lam pangrong kai imang to em ani na taka chuan keima ti ni lovin di the clown ti zo khania keima ti chu ni mi lo nia ma se di the clown khanin heti hianin chang mai tiang tin ka chang mai That answer is true. Derek ka chuan na tingai mi lo mo nia Derek chuan na tingai mi lo ani chuan di the clown chuan an na chu ati angai tel thrin ni mo ani na taka chuan no pang kan ti te hi kum som pani som pathum chhon nia fit rok don ten ne than chu eng ma thil be sei hin nei thina chung ta chu achang chuan ti sak te ngai thina lom anu khai nge ngai dan le a thai if pa hi ai film line di the clown zok chu a film lo nei ti hi I lo kha to hum khoi mem kha to e I lo kha to mo kha to e a chang chon no pang te ho nan hian thil dik lo an ti thrin nei ti ka khia lo ha sei lo tu ka sei chuak don chat mai ole ang pon se tu na hianin in sei fiana hun ka siam sak chenga nge sei du te nei mi te ti hlim hi ka thil tum bek chu nia thu tha han so ya thu tha tak tak khatianga han tar chu chu ka du line in som tu te na be seng kha ka ti angai thre ne ani chuan achang chuan mi nan ina ten som chia an pau ti na te ti hlim tu rin an som thrin se ni mo nie ani chuan ni mo phuk na sang le mai te ngai mai Question 2. mi ti hlim tu ga roi tu che ina mi thil ro ke nei to em a thiam pa khanen ting e chane rin da la ko ka ring lo ai ti ka ring lo mo anu te po khanan ring lo in ka khia dik mo
khá zon na bi ka kha chuan ai tin ka chana ngai That answer is true. pan hi chang dik ta ti chuan pali chan dik la chuan dorok sing khat ani to nia tu te nge ti hlim ha kon zok no pang nge nia an chung te niang a chan chu no pang hi chun lungoi mai zera puitling hi chuan thil dang eng amo hi be sei hi an nei zel alom Question 3. Party nai perform line pois tam zok lo bel be sein me chia tu matal I chu e kha to em anu pui khan en tin ya chana rin le ô ở tỷ cả anh này chuan ang ei chan na le kan han chiao thaleng o party nai perform line pois tam zok pek bel be sein me chia tu matal I chu e kha to em te kha zona ni Yes. That answer is true. chuan an om zio mem ome kan soi fia deu nge mi te ti lung oi tur chuan kan fak thiam anga ya I mel tho hle mai I moi hle mai an fanu te po an fa pa te po mel cheve te mani se Ivan mel tho em 5 ne mel tha kan ti khangai lom ole zona pathum mi chang dik to ti chuan pathum kan ma ba ka dolak sing khat idong the trap to ne o ole midang lo thu tang khan khala in ma budon kha am man theina ka khil du chewa zona chana in khria du lo zona danga in thak du om chuan kha budon mang khan in lo thak dang lam theini ti kha in hodon nia Question 4. mi hian mi hlot ling taka ni tia an khria che hi apoi mo itiam Yes. That answer is true. chuan in zona pali kan zota pakhat chia kan bak ta iti china chuan ila ti thupa pane o chuan zona kan siam lok te yang anu puin hela khan ipasal hi mi hlot ling taka ni ni khriam tỷ răng mày mày thổi tiếng tao cái nhà lòng ani le anu khan I chuang em ê chuông tỷ răng mày Very good, guys. alom lam lu tu ke fak hai nei tingo en zat nge in nei kha panhi kan nei belten la tu mem tum to lem lo a chuan chu panhi hi ka chom to hin ka khia Question 5. I text choi tu kat lem theinan mi fa te kha ka fa ten ni hi tia soi turin minu le pa te poisai ni tham to em Yes. Woo! Getting hot. That answer is true. yom dana te thei tu che kan ni lo nang ma se chu tiang thil chu ka lo ngai tu ngai me lo wa khati lai kha chonin kala mol vea kala no pang vea ma lai deu mi ni to anu pui khan chu chu yo khia ton ho niam ô cái tổ ê cả phía lom cả u nào luôn hết o nga te soi an khai ta vek mai Somebody get her off the stage. That's too much information. You so- I sei chu don ni pon ati pal ve ne ti ni sei don mo ko ti khati soi hal vek te chu ing pon ni se mi khang thei ni lo win I u nau te nai vai an nia la zia lom ko ti ki chu debi nang ma hi ni nge lo mo ai đi đâu cái chú u nau nu dang ala nei tina ni mo ngoi teu kan sei zel don chun adik don lo adota hankal le va zok te mo ka zo bel chu mi te palan khia cha ka ringa chu wang mai nia ing pon ni se zo na dang le zel tu ga hian ai chan ha sa pom mai theya du sakna kan hlan zel phut mai tiang che ole zona pakhat chu kam bak tuwa khem ha sala ka du chu to na ka zo ho che chu kan in khriat chian ne deu na na zona an siam mai mai nia zona ka sa po la ni ro nia o ti chuan tu na mi hi chu poisa hlo na tur tak kha ni to wangin tle men a serious deu to mai theya chu wang chon uluk devin ingai to don nia
bắt tuần po khá mẹ thấy là ông thấu tị khéo là cho nên in upui này hiền anh tia cái nghe in này tạc lệ cùng sợi chút này to in cái hàng tiếng à tí đó do nó bây giờ họ thấy nó được chưa hi này Question 6. in này hô hiền bao tuổi na mấy chế đắng imal chung ấy làm tiếng tuổi em ở đây chẳng may hơi chiang là cái đồ chú ít là chúng trang có sọt lẩu xía hay chứ nằng ma mình muốn ít đồ thú ngày này thì khác cái đó nha ở đây chẳng na tôi là lâu ngay cho tôi nằng đây ở đây cái tiếng giống cái đồ chúng mà cần anh thấy chú này chun giống dễ thì một thấy là ống tổ là va cho vàng chuan khát thì bạc khát chú cái nó còn thấy rất là va theo tôi giống tên giờ vái chung lòng thú cần soi